Rhyme and Reason Project YouTube channel thirtu zawng zawng ten zavaiin chibai ka buk vek cheu. Hei zir ho zan kan lo thleng leh ta a. Tun tuma zir ho zanah hianin Mathai bungli chang khat atanga chang 11 kan rawn zir ho dawn a ni. Tun tuma zir ho zana mi rawn thutpuitu te, mi rawn zir ho puitu tur te hi chhana leh thiante ti ta phawt ila. Anni hi Bible and Chai Society an intia. Nakinah chhana hian a rawn sawi fiang a, hei chhana kan tih bikna chu mahni lawkah khan fianrial faknaah khanin kan lo kawm tawh a, chhana bik hi chulaiah chuan kan hmelhriat thum tawh awm e, kan subscriber leh viewers te chuan engpawh nise nakinah a tawp lamah amah kan kawmna link te pawh kha ka rawn dah dawn nia. Engpawh nise chhana kan ko lut duh a, Bible and Chai Society tih te kha chhana han sawi fiah zuai zuai la, tlar hnih khatin chu mizo engvangin nge Mathai bungli chang khat atanga chang 11 hi zaneta A zanin a kan zir ho tana i thlan chhan te pawh kha han sawi zawm ta la tiraw? Awle Uma, ma hmasain hei zaninah keini thian ho hun tha deuh mai min han pe a, Uma fela te kan lo ngaihsan em em mai te nen rawngbawlna hun tha tak mai kan han nei thei hi kan lawm tak zet a kan ngai hlu tih kha kan sawi hmasa a ni. Tichuan hei Bible at Chai Society tih hi chu hming ve mai mai kha ania, tleirawl te nena Bible kan zir ho theihna tura min phuar khawmtu tata kan han phuah chawp vel a kha a ni a. Chutih rualin a hming ang chiah hian Bible kan zir ho chuan thingpui kan in ho ngei ngei thung ta. Chu chu a hming chu a ni deuh mai a. Amaherawhchu a intanna tak hi 2023 khan Reformed Youth kan tia. Amaherawhchu kal a kal a ti khan Bible and Chai Society, BCS, a lam tawhin tih kha a rawn inthlak chho ta vel a ni. Tichuan, hei zaninah Mathaia bungli chang khat atanga chang 11 lai hi zirho atan ka han thlang a, a chhan hi sawi tur tam tak a awm rualin tian tawi tein kan sawi mai ang a. A pawimawh berah chuan helai atang hianin Isua khan thlemna a tawk a, chutah chuan thlemna hnehna tur khanin thil mak emaw kha a hmang miah lo a, Thlarau ngun hnam, Pathian thu, hei keini tan chuan Bible, kha mi rinchhan chunga hnehna chan dan entawn tur ropui ber mai min hnutchhiah laia kha a ni a. Hei Isua kha fiah a ni piang khanin tih ziak a ni tih khan a chhang zel a. Hei hianin Bible hi sual kan do nana kan ralthuam pawimawh ber a ni tih a entir laia kha pawimawhin kan hria chu chu kan thlan chhan chu ni deuh mai e. A lawm awm e, lawm awm e. Nia kan chhan a rawn sawi tak ang khanin Bible and Chai Society tih kha chu chiang khawp mai a. Hei Pu Mafel nei hian kan hriat tur chuan Bible and Chai lo deuh hlek Bible and Coffee deuh hi keini hi Black Coffee Pu Mafela min tih hmu ania. Chu min hnu tang chuan kei pawn ka ngaina viau ni te kha kan sawi lawk duh ni chu. Engpawh ni se i thiante kha min inhmel hriat tir ta ila. Chuan chu Mizo ah chuan min inhmel hriat tir zawh hian Pu Mafelan enge a sawi duh engpawh an in rawn chhunzawm nghal se tha awm e chhan ang aw khawngaihin. Aw keini hi thian ho hi kan sawi anga bal te te tawi te te kan sawi mai nge. A faki a awm a Lal Fakawmi Chanmari a ni a ni hi Pawl 12 zirlai tuna Bible and Chai Society a rawn tel thin te zinga mi a ni a fel em em a, KGP lamah pawh kan inhmang ho tan tawh a ni. Tichuan a dawt lehah hian Martin Lalvensanga a ni a, tichuan ani hi Youth lam Youth Ministry Chanmari Kohhran hnuaia chawhnu tleirawl kan tih angah khan kan hruaitu tha em em mai a ni a, KGP ah kan inhmang ho zak zak tawh a, tin Kohhran Zaipawl enkawltu lamah pawh a puitu a an ruat a ni. Tichuan tlangval Zoremmawia Ni ve leng a, ani hi The Leprosy Mission Choir ngai ngaithla thin chuan kan hriat ka ring Chanmari veng a ni a, tin ani hi ZMC lama thawk a, tin Research Scholar a nia, Prisap a zo chiah bawk a, Doctor zo a, a ni thei tep tawh a ni. Tichuan nula Letitia Lalrinngeti a ni ve leh, ani hi SAY lama kan thiannu leh Bible Study lamah pawh a hnuhma hnuhma nei tha tak mai a ni, ani pawh hi PhD ti lai a ni, hei zaninah min rawn telpui thei a, chungah ka lawm hle a ni. Tih zawng kha ni mai rawh se. Aw, a hmasain mikhual kan nei tha hle ka hria. Tun tumah hian Bible study lama hma lo la lo tui tak tak te an ni a. Tiang hi kan mi ngainat zawng ber an ni awm e. Mama nena kan thil tum ve tlat chu Bible a kan channel lo thlirtute leh kan rawngbawlpui te ten kan rawngbawlsak te hruai luh hi ni ve thin a. Chutianga kan tluk loh mah chu kan han zir ho pui dawn a ni a. Tin, mi thar tho an nih ka ring a, an naupang tawh awm se tumah ka hre lo ang te kan ti deuh a, mahse hei Letitia te a u te nen lam hetah Delhi kohhranah te kan lo ti ho thin a. Tin, Chanmari veng an lo deuh thup mai a. I an hmel te hi a thar lem lo hlawm khawp mai a, chuvangin zanin hian ka phur lehzual a ni. Le i zanin a kan zir tur hi min ti phur lehzual tu chu Mama nen hian rawngbawla kan chhuah ve tak tak lai thin khan i Bible study kan neih hian kan zir hmasak ber a ni zel a, Mama hi ka fiam thin a, hetlai thu na nana hi chu i van thiam tawh dawn chiang em ka ti thin a, kan zir leh mai thin a thlemna lai hi i chutiang khawpa kan lo hmatheh ve chu nia tin i han Pathian ropui nan han sawi ila Pathian in hmang ve hle thin bawk a, hemi Bible luhchilh chakna te min petu a lo ni fo mai a tin Isua'n nichina chhan a sawi tawh ang khan min lo kal chhuah sak tawh ama hnen atanga kan zir tur hman nghal theih zir zawh rual rual a hman nghal theih kha lo ni bawk si a, chuvangin tha kan ti hle kan phur hle a, tun tumah pawh hian thirtute entute kan hlawk theuh kan beisei a ni. Rhyme and reason. Awle tun tuma kan zir tur hi kan ngaihthlak tak ang khan Mathaia Bungli chang khat atanga chang 11 a ni a, amaherawhchu kan luh tawp hmain chanchin tha Mathaia ziak hi introduction tawi te kan pe ang a, tichuan a chang kha a mal te tein kan zir thla dawn nia. Hei Mathaia ziak chanchin tha bu hi thuthlung thar a bu hmasa ber a ni a, thuthlung hlui atanga lei rawn dawh zawmtu ang kha a ni a. Tin a ziaktu pawh hi a hming putu Mathaia chhiahkhawntu Isua zirtir 12 te zinga pakhat kha nin an ngai ber a. Tah chuan AD 70 bawr vela ziah tih hi mithiam tam zawkin an sawi a ni. Chanchin tha Mathaia ziakin danglam bikna hi a nei ve nual a, hei Juda te chhiar tura ziah kha a ni ber a, chung mite hnenah chuan Isua chu Lal ropui hmana lo tiam tawh ngei kha a ni tih finfiah nana ziah kha a ni. Tah chuan Chanchin tha Mathaia ziakah hianin Kohhran, Ekklesia tih thumal hmang faktu awm chhun kha a ni an ti a. Chu mai bakah chuanin hei Mathaia hianin Pathian ram, Kingdom of God, tih aiin Van ram, Kingdom of Heaven, tih hi a hmang tlangpui thin ni ten an sawi a. Tichuanin bung khatna kan en chuan bung khatnaah hianin Isua thlahtute kha Abrahama leh Davida atangin a rawn chhui tan ta. Tichuan bung hnihnaah Khawchhak mifing tena chibai an buk chho tur lai vela Krismas boruak lai vel kha kan hmu leh ta. Tichuan bung thumna erawh chuan kum 30 liam hnu daihah khan Baptist tu Johana kha a rawn inlar ta. Tah chuan mipui te kha sual sim tur khanin a rawn au ta. Tin, Isua kha a rawn baptist ta a ni. Chutah chuan Thlarau Thianghlim a rawn chhuk a, Pa Pathian ngeiin hei hi ka fapa duh tak a ni tih khan a rawn puang zar ta. Tichuan Thlarau Thianghlimin Isua chu thla leh reh takah ni 40 chhung chaw nghei turin a hruai lut nghal a. Ril ṭam avangin a taksa chak lo hle mah se thlarau lamah erawh kha chuan a inpeih thlap a, chutah chuan Diabola nen hmaichhana inhmachhawn an inhmachhawn lai vel kha kan zir chho dawn ta a ni. Tichuan kan zir ṭan dawn tak tak hmain Bible chang min chhiar sak turin Martina kha kan sawm ang a, ani khan chang khatna leh chang hnihna min han chhiar sak se. Pathian thu thianghlim lo ngaithla ang u, Mathaia Bungli. Chumi zuah chuan Isua chu Diabola thlemna awm turin thlalerah thlarau hruai luin a awm ta a. Tin, ni 40 leh zan 40 chaw a nghei hnuin a ril a lo ṭam ta a. Kha kha chang khatna a ni a, tin chang hnihna nen kan sawi kawp anga tichuan U Mafelan ka sawi zawhah khanin ka sawi kim loh lai te, ka sawi that tawk loh lai te awm a nih chuan amah awm tho va rawn sawi chhunzawm turah ngai ta ila. Hei chang khatnaah khan kan ngaihthlak tak angin Isua kha thlema awm tur khanin thlalerah hruaiin a awm tih te kha kan hmu a. Chutah chuan chang khatnaah hian eng nge kan ngaihtuah ang kan tih chuanin engvangin nge Thlarau Thianghlim khan Isua kha thlem ni turin a hruai tih te kha han ngaihtuah ta ila, tin thlaler hmun hianin Pathian thu lamah hianin awmzia nei reng reng em le tih te pawh ngaihtuah theih tak mai an ni a. He chang khatnaah hianin inhmachhawnna thil kan hmu a hi, Isua leh Diabola an inhmachhawnna kan hmu a hi thil thleng palh emaw, Isua derdep laia hmelmaina a inring lo lai a rawn bei thut a ni lo tih hi thil chhinchhiah tlak tak niin kan hria a. Hei Bible chang hian, helai Bible chang hian chiang taka tarlana chu Isua hi fiah a nih theih nan thlarau hruai luh a ni tih lai kha a ni a. Tichuan baptisma chan zawh chiahin Pa in a fapa duh tak a ni tih a rawn puan hnu lawkah khan thlarau in tum lawk sa ngeiin Isua hi fiahna hmunah a hruai lut a ni. Tichuan Pathianin he thil thleng hi fapa thu awih zia fiah nan leh Nem ngheh nan a ruahman a ni a, chutih laiin Setana erawh chuan a tluk chhiat nan hman a tum thung a. Chutah chuan hei kan chunga harsatna thlemna lo thlenga kha e Pathian leh Setana te tena an tih kha a chhan a in an lohna lai kha kan hmu thei ta a ni. Setana chuan kan tlukna turin, kan chhiatna turin a ti a, amaherawh chu Pathian ve thung chuanin helaiah chuan Lal Isua thu awizia a lan chian theihna tur khan a rawn thlen tir ve thung a ni. Tichuan Isuan mipui hmaa a rawngbawlna a tan hmain he rinawmna fiahna sang ber hi a hmachhawn ngei ngei kha a ngai ta a ni. Tichuan a hmun kha kan sawi tak ang khan a pawimawh hle bawk a, thlaler hi hmun pakhat kha a ni ve mai lo va, hmun rauhsan fal tak sawina kha a tawng bul lam kan en chuan helaiah hian a hmang a. Pathian thu lama entirna pawimawh deuh mai a nei a, chutah chuan thuthlung hlui kan en chuanin thlaler hi Pathian mite fiahna hmunpui ber a ni thin a ni. Israel te chu kum kum sawmli chhung thlaler an vak vai a, an phun nawi a, tin milem biaknaah te khan an tlu a, leh rinna tlak chham avangin an fiahna tawnah te khan an hlawhchham a, an fail fo a ni. Israel hnamte hlawhchhamna hmunah chiah khanin hnehna chang turin Isua chu chutiang hmunah chiah chuan a lut ve ta thung a. Israel mi dik, mi dik leh rinawm famkim a nih zia tarlang tur khan Juda thlaler hmun hrehawm takah chuanin a kal ta a ni. Tin chu mai bakah chhandamtu nihna tling tura a nungchang leh a zia ti mai la moral qualification nem ngheh a nih theih nan leh Adama hnuhnung zawk chu Adama hmasa zawk ang khan a tlu ve dawn lo tih tarlang turin Isua'n he thla leh he mia thlarau lam beihna rit tak mai hi hmaichhanah hmachhawn ta tih kha kan hmu thei a ni. Pinchang hnihnaah chuan ni 40 leh zan 40 chaw ngheia Isua kha ril a lo ṭam tih te kha kan hmu a. Tah chuan helaia ni 40 leh zan 40 tih hi engati nge hemi hemi zat kher kher hi hman le tih te kha ngaihtuah theuh theih deuh mai a nia. Tin eng engvangin nge Mathai hian he hun tawpah hian Isua chu a ril ṭam ta tih chiang taka a tarlan kher le tih te pawh kha rilrua zawhna awm thei niin kan hria a. Hemi ni 40 leh zan 40 hun chhung bituk hi Pathian thu lama chhinchhiahna pawimawh tak hi a ni ve reng reng mai a. Hei number 40 hi Pathian thu pumpuia inbuatsaihna, fiahna leh rorelna entirtu pawimawh tak hi a ni ve hrim hrim a ni. Entir nan hei Mosia khan dan a dawn hmain Sinai tlangah ni 40 leh zan 40 chaw nghei a, Exodus lama kan hmuh angin. Tin, Eliza pawh Horeb tlang panin ni 40 chhung chaw ngheiin a zin bawk tih te kha kan hmu a. A pawimawh lehzuala chu hei hianin Israel ten thlalera kum 40 chhung fiahna an tawn kha a entir a ni. Tichuan, chaw ngheiin Isua'n tisa lama mahni inrinchhanna zawng zawng kha a paih bo a, Israel ten an phun nawi a, an hel ang kha a ni ve lo va, a pa ah khan a innghat famkim zawk a ni. A ril a lo ṭam ta a tih kha kan hmu leh ta a ni. Isua tisa a lo chan awmzia hriatthiam nan helai hi pawimawh hlein kan hria a. Hei hian Isua chu mihringte tawrhna tuar ve thei lo maw? Pathian thil ti thei bik a, a sap tawng pawn han hmang ta ila super hero ang deuh reuh khan khatiang chauh a kan ngaihna lakah khan min veng thei a ni. Isua'n a Pathian zia chu a rilṭamna laka inven nan kawng awlsam cheat code angah khan a hmang miah lo a, a rilṭamna kha chu a nasa hle a, a tak tak a ni. Tin, châkna tak tak a awm loh chuan thlemna hianin awmzia a nei lo ṭhin a. Isua kha rilṭam tak tak lo se chuan lungte chhanga chantir tura Setana'n a rawn rawtna khanin awmzia pakhat mah a nei dawn lo a ni. He tisa lam chak lohna nasa tak tarlan a nih hianin Isua hnehna chan chu mihringte chak lohna famkim hnuaia hlawh chhuah a ni tih Mathai hianin min hriattir ta a ni. Nungdama awm tura taksa pawimawh piah lamah hianin taksa mamawh piah lamah hianin pa duhzawng chu a dah pawimawh hmasa ber a, a tisa chakna phuhruk nan ama thil mak tih theihna rinchhan lovin Pathian thuah a innghat a innghat tlat zawk a ni tih lai kha ka sawi theih chin ni se U Mafel an sawi duh neih chuan sawm dawn nia. Umm e a ngaihnawm hle mai kan kan hlawk tawh viau rinawm a i a chang hnihna hi a hlawm leh kan khai tura bei ta se i kha chhan an chiang takin a rawn sawi tawh a a chang khanna laiah hian thil pahnih lek lo bel ve ta ila tawi tein i Isua thlema awm dawn khan chumi zawh tih hian hei a sentence hi intan a chumi zawh tih awm chuan a hma khan thil thleng a awm. Tihna a nia, Bible kha kan keu leh chuan Isua baptisma chan lai kha kan hmu a, a indawt chiah chiah ang phei chu kan hre lo mahse chumi zawh tih awm chuan a hma mi nen khan inzawm ni awm tak a ni a, a text lampang atang chuan. Chuvang chuan Isua kha a chan san lai tak ti mai ang, baptisma a chang a tikhan baptistu Johanan a baptis a, van atangin pa aw a rawn ri dut dut a, hei ka fapa ka lawm em em a chu ni a rawn ti a, thu ro Thlarau Thianghlim kha thu rawngin a rawn fu a tikhan Trinity hmel te kan hmu a, tin Pathian rawn tirh Messiah nih zia tih fiahna te kan hmu a. Thlemna hi a hmasa berin misual te, mi chak lo te tawrh tur a nih loh zia a langin ka hria. Kan khah lai tak te, tin famkim Isua pawh a san lai tak ti mai ang. Chawimawi a, van aw te nena chawimawi a awm lai takin chumi zawh chiah chuan thlemna a tawng ta a. Keini te pawh hi thlemna kan tawh tam tak hi ngaihtuah ta ila, Bible study zawh te hi ni duh khawp mai. Hlim taka kan camp chhuah zawh te chutiang chuan mi chak lo te emaw hnufual bik te tawn tur hi ni reng reng lo tih kha tlai hian a ti chiang hlein ka hria a. Tin famkim Isua kha thlem a awm chuan ringtu zawng zawng hi thlemin kan awm dawn, ringtu i nih chuan thlemin i awm dawn tih kha a lang chiang leh in ka hria nichin a chhan a pawn a rawn sawi tawh a. Kan Adama a nia, ani hi chu kan Adama dik a tawn ang ang hi kan tawn chho dawn a ni. Tin hetlai thlemna tih hi nichin khan chhan an chiang deuhin a rawn sawi tawh a, thlem tih leh fiah a a tawng bul lamah Perasmos hemi pawh hi zir tham a awm a. Kan sawi ve thin dan chu thalaite hnenah I thlemna hi a negative zawng hian a thlir thei a, i chu chu nichina Setana lampang zawnga chhan a rawn sawi chiah mai kha a tha em em mai a, hemi kan tluk mai theihna kan chhiatpui mai theih tin hnehna Setana chan theihna a nih rual hian i fiahna Pathian fiahna nichina Isua pawn a pal tlang ngei ngei ngai tia kan ngaihthlak tawh kha a rawn ni chiah ta mai a ni. Entir nan tunah hian example ah te kan zing ami hmang ta ila chang chu i Martina hian han ti ringawt mai la i bialnu nei se i hmun hrana awm hrat san daih mai se chuan hmeichhe dang hian rawn hel rawn hel se kha kha thlemna i a ni teh meuh mai a tluk pui chuan an relationship zawng zawng leh amah pawn a chhiat pui dawn a ni amaherawh chu ai Khitah kei chuan bialnu ka nei tawh a ni, engmah hi ka ti thei tawh lo ve. Tia a lo hnawl chuan fiahna a pal tlang a, a bialnu lakah khan a hmangaihzia tih lan theihna opportunity a ni daih mai a ni. Chuvangin thlemna kan tawh hrim hrim hi kan lo do ve chang chang a, kan theih tawp a, kan do zawh loh kan chungah thleng ngai lo tih te pawh Bible hmun hrang hrang a inziak a. Khatia kan lo do ve chang chang khan Pathian kan hmangaihzia kan tih lanna opportunity kha lo ni daih mai a ni. Tih kha kha thlemna hi positive zawnga thlir thlir chuan a ka do zawh ve deuh thlemna hi tawng tawng ila Pathian ka hmangaihzia ka tih lan ve theih na nih dawn hi a tih ten i ngaihtuah ho ang u te kan ti thin a, chutiang deuh hlek chuan i thlemna kan hmuh dan lai te kha hetah hian ka rawn bel duh chu kawng hnih khan ni ta a, famkin Isuan a san lai takin a tawh chuan tu pawn kan kan tawk ang a, kan san lai tak te pawn kan tawk ang, sual bik te tawh tur a ni lo. Tin, a thlemna tlukpui rup theih sual rimnam a nih laiin fiahna thianghlim tak Pathian kan hmangaihzia tih lan na hun opportunity kha lo ni. Hei Pathian hmangaih te pawh hi tih lan hi harsa ve nia, tawngka te zai te hi kan thiam tawk a ni mai a, amaherawh chu nunpui kan tih lai tak te hi a hei chu ka chak vawng vawng nangin Pathian ka hmangaih em em ka ti lo ang kan tih khan nih ringtu nun dik takah khan kan lut chho ta a ni tih lai kha lo belh ve ta ila tha awm e. Awle ngaihnawm hle mai kha kan sawi kim loh lai a bik takin application lai kha Uma Felan a rawn sawi tha khawp mai. Awle tunah chuan Mathaia bung bungli chang thum leh changli min chhiar sak turin a faki kan sawm ang e. Mathaia bungli chang chang thum chang thum leh changli tin thlemtu chu a lo kal a, a hnenah Pathian fapa i nih chuan he lung hi chhangah chang turin thu pe rawh a ti a. Nimahsela ani chuan Mihring hi chhang chauhin an nung lo va, Pathian ka a thu thu tin chhuakin an nung zawk ang tih ziak a ni, tiin a chhang a. A fak i kan lawm e. Tikhan chang thumna leh chang lina kan han sawi zui leh dawn anga a chang ka chhiar nawn lo vang a, khang atang khan ngaihtuah tur pawimawh deuh deuh hi awm leh ta a ni. Engvangin nge hmelma khanin Isua nihna chu Pathian Fapa nihna fiah nan i nih chuan a sap tawnga if tih hmanga a rawn chhaih kher tih te kha rilruah lo awm ta se la. Tin, lungte chhanga chantir tura rawn thlemna hmanga Isua taksa mamawh lai tak rawn beih kha pawimawhna a nei em tih te pawh kha rilru kil khatah lo dah ta ila. Tichuan chang thumna tian han sawi fiah ta ila, he changah hianin hmelma chu a hnathawh dan phunga zirin thlemtu tiin fiah taka tarlan a ni a. He hming hianin hmelmain remchanga zawn thiam zia kha a rawn tilang a ni. Ni 40 chaw nghei hnua a taksa chau tawng khawng leh a chak loh lai ber hun kha a chang a ni ber mai a. Thlemtu ruahmanna hi uluk taka chhut lawk a ni a, Isua nihna dik tak chu a ruka na taka rawn beiin a ṭan a, Pathian Fapa i nih chuan a tih khan Setana khanin Isua chu Pathian Fapa a nih a rinhlelh vang tak tak a ni miah lo va, bung hmasa lam Isua'n baptisma chan dawn chiah khanin Pain mipui hma a fapa duh tak a nih zia kha puang daih tawh a ni. Rinhlelh lam ni lovin thlemtu chuan chu a nihna chu hmanrua hmangin Pa duh dan ni lo, Setana duh dana a nihna nem nghet turin a rawn chhaih ta a ni. Tichuan, thlalera lung te chhanga chantir tura thlemna hi kawng hrang hrangin a ngaihtuah thei a. Ngaihtuah mai chuan taksa rilṭamna dik tak Isua rilṭam tak takna rawn chhaihna kha a ni. Mahse, thlemna thuk zawk chu helna leh mahni inrinchhanna tura sawmna a ni ta a ni. Thlemtu chuan Isua chu Pa rinchhanna bansana a mamawh phuhruk nan amaha thil tih theihna chu mahni hmasial taka hmang turin a nawr a ni. Isua'n a rilṭamna chhawk nan thil mak hmangin ei tur siam chhuak ta se, thlalera Pathian fiahna a tawh mekah thuawihna aiin a taksa nawmsakna a dah pawimawh zawk tihna a ni dawn a. Chu mai bakah he thlemna hianin Israel ten thlalera chhang tak tak an phut a, Pathian chawmna an rinhlelhna chanchin kha a entir a ni. Tichuan chang lihnaah khan han Kai chho leh ta ila, zawhna kan rilruah awm tura kan duh a chu engvangin nge Isua'n ama thil tih theihna hmanga inhnial buai lovin tih ziak a ni tiin a chhan nghal vat tih te kha pawimawh em em mai a. Tin, mihring hi taksa tisa chhang chauhin a nung lo ang tih hi awmzia thuk zawk a nei em tih te pawh kha rilruah han awm ta se. Tin, Pathian ka atanga thu chhuak tih awmzia te chu eng nge ni ang le tih te pawh kha chhan kan han tum ang a. Hei Isua chhanna hianin thlarau lam indona leh thuawihna nghet tak neih dan tur kawng tha lutuk mai min rawn kawhhmuh ta a ni. Inhnial buai emaw, thil mak tih emaw, a Pathian nihna thuneihna tarlan emaw ai khan Isua'n a inven nan Pathian thu a rawn hmang hlauh zawk a, tih ziak a ni. Tia sawi hianin Isua'n Pathian chu nghet leh danglam ngai lo chu a rinchhan tihna a ni a. Hei Deuteronomy bungriat chang thum a rawn la chhuak kher a, a thlaler hun hman mek chu Israel-te chanchin nen a rawn thlunzawm ta a ni. Israel-ten Pathian chawmna an rinhlelh laiin Isua erawh kha chuan Israel mi dik leh rinawm a nih ang khan dan hnuaiah famkim takin a intu lut ta a ni. Hei hian Pathian thu chu thutak tehna sang ber leh bumna laka hriamhrei tha ber a nih zia kha min zirtir kan ti thei ang chu. Tichuan Isua khan a hrilhfiah zelah nung tak tak tur chuan mihringin tisa lam chaw bak a mamawh a ni. Tisa chhang hi taksa nungdam a awm nan a pawimawh teh meuh mai a, mahse thlarau chawm nan chuan a tawk zo lo ta a ni. Nunna dik tak chu Siamtu chunga innghah pumhlumna a awm tih kha min kawhhmuh a. Isua'n a tarlang chiang hle a, Pathian Ka atanga thu tin chhuakah hian a awm, nunna chu awm tih khan a rawn sawi ta a ni. Chu chu enge tunlai atan a pawimawhna kan ti mai thei a, heng Bible chang te hi vawiin thlengin a la pawimawh em em a, tin thlarau lam bumna langsar tak te leh chung laka inven dan min hrilh a, hei tunlai khawvel hianin kan tisa rilru emaw khawvel thil mamawh kan chhang te ti mai ila chu i kan thlarau lam thatna aiin dah pawimawh hmasa zawk turin min fuih reng a. Thlemtu chuan ringtute nihna chhaih buaiin i nih chuan tih hmangin Pathian hmangaihna rinhlelh tir te pawh tum a ni. Pathian hun ruat nghak lova mahni inrinchhana kan nun theih nan min nawr thin a. Isua chhana hian tunlai zirtirna chu I taksa damna emaw, khawvel nam nawmsakna hi thil hlu ber a ni lova, Pathian thu awih pumhlumna hi a ni zawk tih kha min zirtir a ni. U Mafel an sawi tur ngaihnawm deuh neih ka ring ka chawm leh nghal ang e. E, tuna mi kha ngaihnawm hle mai. I a chiang tawh khelkhawl viauin ka hre bawk a. I Hemi thu hlawmah hian kan zir tur hian Setana hian ah thlemtu hian Isua hi vawi thum angin a thlem ta. Hei thlemna hmasa ber a ni ta a. A hma a chang hnihna kha hemi a hlawm leh turah hian kan bei tir nge ka tihna chhan pawh kha a inhlawm tha deuhin ka hria a. Nichina chhan a sawi ang chiah khan ni sawmli leh zan sawmhli a nghei hnuin tih kha kan hmu a chang hnihna ah. Kan chaw kan nghei char char chuan thil awm ngei ngei chu kan ril hi ṭam ngei ngei a ni. Chu chu a ril ṭamna lai takah khanin enchina kan ngaihthlak tawh ang khan a rawn thlem a ni. I a thlemna kal hmang kan man nan te han sawi la, i thuthlung hlui nena inzawmna te tin Isua chhan dan te chhan han sawi chiang tawh em em a sawi nawn tawh lo mai la, amaherawhchu thlemna kal hmang i thlemtu tactic hi lo zir dawn ta ila hei tunlai World Cup te nia tactic hi pawimawh khawp mai a. Thlemtu tactic hmasa ber chu kan rilṭamna laiah min thlem ṭhin. Chutlai tak chu mahni in enfiah nan ṭhain ka hre hle mai a, enge ka rilṭamna lai? Entir nan tunlaia ṭhalaite rilṭam huam huamna chu hemi i social approval ang chi hei like ka ngah em, comment ka ngah em, ka lar em i khang tiang hian rilṭam em em a khang tiang dawn theihna a nih phawt chuan engmah tih hre hi an nei vak lo va. Tin, a then chu kan rilṭamna sum leh pai lamah te ni anga ei ruk thlengin a ni lo lo a lak duhna thlengin, tin a then chu hemi rual awhna lamah te a ni anga materialism kan tih maiah te, a then chu sex lamah te ni anga a then chu tiang khan chi hrang hrangin rilṭamna hi kan nei ru vek a ni. Khami zawnah khan Setana hian min thlem duh khawp mai, entir nan chapo lakloh chu ego lamah a rawn thlem char char a, hei keini pawh theih ang angin Pathian hnung te kan zui ve a, theih ang angin a thu te kan sawi ve a, i kan panna laiah hian thlemna hi kan la tawng fo mai ni khang tiang khan hei hi enge ka rilṭamna tih inzawt ila tikhan tactic kan lo man dawn nih chu i kha kha tha hle in ka hria a, tin Thlemna dona chu chhan a sawi tawh kha khan thual lawk anga i Pathian thu bawk hi ni. I hetlaia Pathian ka thu thut inchhuakin an nung zawk ang tih lai hi Bible a ka hmu ngaihnawm ka tih ve deuh thin chu Ezekiel-a kha khami a thu ziahna lehkha scroll a kha ei rawh a ti tawp mai a, Jeremiah ti bawk a, tin hetah thupuanah a thu ei lai kan hmu bawk a. A e ei tak tak tur hi ni. Hei hi nge Bible study hi kan tuipui em em na chhan chu i sermon a tha lutuk mahse hei Pathian thu lo hi tam ve ni sermon ah hian tin kan sawi duh kan deliver duh na lutuk ah hian keini pawh kan ni vek tho a sar e pulpit tlang kan dingin eng engemaw pawlh dal tu hi tam ve ni. Tin i tam tak chu a ngaihnawm zawng a sawi Kan tumna lutukah kalsan lek lek te, tin vei zawng sawi te hi awl em em a ni. Kristian tak tak chuan vei zawng te pawh hi nei loh tur, Bible in ziak ziak kha a ni mai vei tur chu. Chutiang deuh hlek chuanin zir ngawng ngawng, ei ngawng ngawng mai hi a lo tha ber a, a ei a ei tawp mai tur hi a lo nia. Chu chu hetlaiah hianin a literally in a nihna ang anga kan hawn tur ni se, i ei ngawng ngawng u. Nichina Pu Maman a tir a rawn sawi ang deuh khan Bible study te i nei suah suah ila, i a nihna takah chuan i zir zirtir hmasa ten puk an pung chak tak tak lai an tih chu chhang phelin zirtirin tih kha ni mai a, nichina i thingpui leh Bible society te kha tha ka ti khawp mai a, kha kha ni mai i an lama an zai a tih hi a awm ve zeuh zeuh chauh a ni pherh pherh ang i a dang zawng hi chu i tiin a tha e. Amaherawhchu kan tih ngei ngei tur chu Bible ei ngawng ngawng mai hi ni tih lai tak kha kan phawrh chhuak nawn a, kan sawi tawh tho ni mahse kha tih zawng kha ni rawh se. Uma Fela rawn sawi a, kan pawimawh tih deuh deuh ka nei a, ka sawi zui chak a, ngaihnawm bawk sia. Amaherawhchu kan kal zel phawt anga tawp lamah a rem leh sawi hona kha chu awm tho turah kan ngai a. Tichuan, chang ngana atanga chang sarih min chhiar sak turin Letitia-i kan sawm ang e. Mathaia bung li chang atanga chang sarih lo ngaithla ang. Chumi zawhah chuan Diabolan khaw thianghlimah chuan a hruai lut a, Pathian biakin chhip zumah chuan a dah a. Tin a hnenah, Pathian fapa i nih chuan tla thla rawh, i chung thu-ah zawng a vantirhkoh te chu thu a pe ang a, an kutin an dawm ang che a, chuti lo chuan i ke in lung i chhuih hlauh dah ang e, tih ziak a ni si a, a ti a. Isuan a hnenah, Lalpa i Pathian fiah suh, tih ziak a ni ve bawk e, a ti a. Umm, Letitia chungah kan lawm e. Tikhan chang thum a rawn in hlawm ta a. Hun la rei lo zawngin tawi te tein hrilhfiah kan tum ang a, a chang ngahnaah khanin ngaihtuah tur pawimawh deuh mai a awm a. Thlemtuina thlemna hmun chu khaw thianghlim lama a sawn khanin awmzia nei em tih te kha rilruah lo dah lawk ta ila. Tin, engvangin nge he inhmachhawnna vawi hnihna atan hianin biak inchhip zum kher kha thlemtu khan a thlan le tih te kha ngaihtuah zui theih deuh mai a ni. Tichuan helaiah hianin hmun a sawn khan Setana ruahmanna hi nichina kan sawi tak ang khan chhut lawk sa tih kha ngun taka ngaihtuah a ni tih kha a entir a ni. Hei thla leh reh leh khawhar tak atanga khawpui lun leh mipuite awmkhawmna hmun laili taka an inhruai hianin thlemna awmzia chu hetah a tira thla lera Lali sawn ama mimal survival a dam khawchhuahna atang khan tunah chuan mipui beiseina lamah khanin a rawn thlak danglam ta a ni. Jerusalem hi hei Juda te sakhaw biakna leh hnamzia innghahna laipui a ni a, Messia lo kal hun beisei ngawih ngawihna hmun a ni. Helaia Isua hruai hianin Setana chuan mipui hmaah leh sakhaw thila thlemna lian tak kha Isua tan khan a lo buatsaih ta a ni. Tichuan, biakin chhip zum ber khera a din tir hianin awmzia a lo nei thuk hle mai a, biakin hi leiah hei khawvela Pathian chenchilhna hmun anga ngaih a ni a. Khami huna Juda Judate hnam dan Bible-ah chuan a chuang chiah lo a, Chung an dan thenkhat sawi danin Messia chu biakinn chhip a dingin mipui hmaah a inlar dawn tia beisei te pawh kha a lo ni awm e. Hetiang hmun sang taka dintira a hnuaia sakhaw thila inkhawm mipuite thlir theih tura siam hian hmelma chuan Isua chu Pain a tana a lo ruat tawh tawrhna leh hnawlna kha a pumpelh vek a, mahse Messia nihna chu ropui tak hnial rual loh leh rang taka puan chhuah theihna tur hun remchang kha a rawn siam sak a ni. Tichuan, chang ruknaah khan ngaihtuah zui tur pawimawh deuh deuh an awm bawk a. Engtin nge Setana khan he thlemna bikah hianin tih ziak a ni tih thu hi a hman kawih tih kha ngaihtuah chian ngai tak niin kan hria a. Tin, he thil thleng siam chawpah hianin lunga chhuih lung a chhuih loh nana vantirh koh te rinchhan hi enge awmzia tih lai kha ngaihtuah zui bawk ta ila. Tichuan, chang ruknaah hianin Thlemna hmasa zawkah khan Pathian thu hmanga hneh a nih tawh vangin Setana chuan suahsual chhuahin amah ngeiin Pathian thu a rawn chham chhuak a tih ziak a ni, a rawn ti ve ta a ni. Pathian rinchhantute a venhim dan chungchang mawi taka ziakna Psalm 90 pakhatna a rawn chham a, mahse hmelma chuan he thu hi a awmze dik tak context atanga la chhuakin a her kawi a, Fimkhur lova chet theihna turin hmanrua hmang ta zawk ta a ni. I Isua chu chona, chona hlauhawm tak biakinn chhip atanga zuang thla turin a cho a, chu chu Pa Pathian rawn in rawn inrawlh luih tir a, Isua nihna dik tak rawn nem ngheh tir a tumna kha a ni ta a ni. Tin, a kein lung a chhuih hma chhanhim tura Pathian vantirh kohte rawn thlawk thla tura thlemna hi mipui hmuh a lem chan ropui tak lantir tura sawmna a ni bawk a. Isua'n hei hi lo ti ta se, a thlirtute zingah sakhaw harhna lian tak te pawh kha a thleng mai thei a, revival kan tih ang chi te kha. An mak tihna leh rinawmna a hlawh chhuak nghal mai thei a ni. Mahse, chu chu kawng dik lo hmanga hlawhtlinna chan kha a ni dawn a, chu chu Pathian thuneihna hnuaia intulut lova mahni theihna leh ropuina tar lan nan, mahni lansarh nan Pathian thu thutiam te kha hman kawihna a ni dawn a ni. Setana chuan Isua chu rinna dik tak leh kraws kawng hrehawm tak zawh aiah khan thil mak ropui tak leh sakhaw sakhaw lam thila mipui hipna hmang turin a rawn thlem ta a ni. Tichuan chang sarihah khan hei hi han ngaihtuah zui ta ila, Isua khanin tih ziak a ni ve bawk e a tih thu khanin Bible hrilhfiah dan leh a bumna laka inven nan pawimawhna a nei em tih kha ngaihtuah zui theih niin kan hria a. Tin, he thuah hian Lalpa fiah tih kha enge awmzia niang le tih te pawh kha chhan kan han tum ang a. Chang sarihnaah hianin Isua chhanna hi Bible hrilhfiah dan, hei a zirna lamah chuan hermeneutics an tih ang chi, chumi dik leh thlarau lama puitlinna entirna ropui tak a ni a, tih ziak a ni ve bawk e, tia sawi hianin Isua'n Pathian thu chu a mal te te a lak hran emaw, a thu pumpui kalhmang kalh zawng hman tur a ni lo tih a tarlang a ni. Setana khanin Psalm 90 pakhatna chauh chu dik lo taka hman a tum a, Mahse, Isua'n Pathian thu pumpui kal hmang zuiin a chhang let a ni. Deuteronomy bungruk chang 60 a rawn chham hianin, rinna dik tak chuan Bible chang pakhat leh pakhat kha a inbeih tir lo va, mahni hmasialna hlawhtlin nan Bible thutiam te kha a hmang kawi ngai lo tih kha a rawn lang ta a ni. Tin, Isua'n Lalpa chu fiah Lalpa chu fiah tur a ni lo tih khauh takin hetah hian a rawn sawi bawk a. Pathian fiah tih chu a rinawmna emaw, a hmangaihna fiah nan thil mak ti tur emaw, kan thupek a inrawlh tur emaw a phut a, amah chu rorel sak ang hial kha a ni dawn a. Biakin atanga zuan thlak chu huaisen taka rinna lantirna ni lovin rinhlelhna thuk tak lantirna a ni dawn tih kha Isua khan a hria a ni. Chu chuan Isua'n baptisma chan laia Pathianin a lo puan tawh sa rawn nem nghet nawn leh tura phutna a ni dawn a. Isua'n Pathian nawr luih a duh lova, a nihna fiah nana mak taka chhanhimna mamawh lovin Pa lakah rinna famkim leh ngawi rengin a vawng tlat zawk tih kha kan duh tawk ang a, U Mafela kan sawm leh nghal ang e. Aw le e, a kim tha tawh viauin ka hria a, a ngaihnawm hle mai bawk a. I a thlemna pahnihna kha a ni ta a tlai hianin i han hlawm tai la kan rilru a cham turin i a awmzia chu chhana khanin a sawi fiah tawh em em a, belh tawh lo ila. I han hlawm hlawk atana tha ka tih chu hetana hian i hmun thianghlim khaw thianghlim Jerusalem a temple a kan ngaithla vek tawh. Khatah ngei mai khanin thil a rawn cham chhuak ve ta kan kan ngaihthlak tawh ang khan Psalm sawmkaw pakhatna hei Psalm sawmkaw pakhatna hi a special em em a keini pawh hian reaction hi kan ti tawh a. I hmanlaia Juda ho ina ral beih nan te a hring a hrana ramhuai nen a inbeih a, a hnawh chhuah dawn vel an chhiar thin a ni a. I khami ngei mai kha a rawn la kawi a, tikhanin Heti zawng hian kan pawm thiam theih nan theology dik lo a rawn vawrh ta nih chu. Hei hi thlemna kan dawn thin pahnihna a ni. Tin, theology dik lo reng reng hi i pawm nuam chi hi Setana vawrh hi ni tlangpui hei hriat sual laklawh te hi chu awm ve a. A pawm hi nuam em em hetah pawh hian Isua hi a inkhawngaih tir ta, inkhawngaih te hi nuam a ni mihring chu han inkhawngaih veng veng te hi nuam em em a. Tin, chhan a rawn sawi chiang tawh em em, Cross kawng zawh tur kan nia, Isua'n cross kawng a zawh keini pawh zawh tur kan nia, cross kawng ni lo deuh a ai nuam zawk zawh tura i mak taka han awm kual vel tura theology hi awm a. Entir nan han sawi ta ngawk ngawk mai la, hemi tunlai chuan tumah hian an awi tha peih tawh lo nge a rawn lar leh tawh te an tia, kan thian deuh hian hei prosperity gospel kan tih te hi i Mahni hi mahni tan a nuam a ni. A tha a ni. Cross kawng vak pawhin lo a dam leh hlim leh lam leh hausak kha ni mai a, a nuam em em a ni. Mahse kha cross kawng ni lo a, that hmel hle si khan i theology dik lo kha ni ta. Tin, mahni hei hetah hian Pathian fapa i nih chuan tih te, mahni inkhawngaihna kan neih vang vang hi chuan kan Pathian thu lak dan hi fuh vak lo tihna hi ni tlangpui a. Engtin nan rawngbawltu ve si ngatinge i dam loh Ngatinge missionary ve si i va hlawhchham ve tih ang zawng vel khang tiang ang chi kha lo cham vang vang hian chu chu theology dik lo hian min rawn thlem min rawn thlem dawn a. I chutah chuan kan ngaithla vek tawh a, a beihna tha ber chu theology dik a ni. Chu chu Bible hi zir leh ngawng ngawng mai tur. An sawi thin chu bank a thawk te hian i pawisa lem hi an hre thei em em mai an ti, an khawih hian an hre nghal a. Engvangin nge pawisa lem hin hriat theih em em an tih chuan pawisa tak hin khawih hnem em a, an khawih nasa le dawn pawisa tak hi nitin an chhiar a, a lem a rawn kal hlek khan lo hre mai nin tia Bible study a kal kal theology dik lo a buai hi ka hre mang lo a ni, a nihna takah chuan Bible chhiar ngawng ngawng a zir ngawng ngawng a commentary te nen a kohhran kan kohhran pa ten engtin nge lo kalpui thin a chuti khatih laia engtin nge lo hrilhfiah thin tih Thap thap tawh hi chu theology dik lo hi pawm nuam deuh pawn lo kal se an lo hre chat a ni. Chu chu hetlai tang hianin kan hlawm hlawk atan theology dik loin min bei thin dawn a Setana hian. Mahni inkhawngaihna te chang ve tur riau amaw intihna te chan tha tur amaw nuam veng veng tura lampang hawi zawng pawm nuam deuh ten chutah chuan a lem kan lo hriat chatna theihna tur chu a tak kan khawih hnem a ngai a, chu chu Bible zir nasat a ngai tih kha kan belh ve leng e. Aw, Uma fela hrilhfiahna kha a tawi fela chhinchhiah awl bawk sia bikin bank a thawk ten pawisa lem an hriat dan lai vela kha pawimawh a, tha ka lo ti hle mai. Tichuan kan kal zel anga Chang riat atanga chang sawm pakhatna kha kan khaikhawm tawp tawh mai anga min chhiar sak turin Zorema kan sawm ange. Matthai Bungli chang riat atanga chang sawm. Pakhat. Tin, Diabola chuan tlang sang takah a hruai leh a, khawvel ram zawng zawng leh a ropuina chu a entir a. Tin, a hnenah, Bawkkhawpin chibai mi buk la, heng zawng zawng hi ka pe vek ang che, a ti a. Chu veleh Isuan a hnenah, Setan, kal bo daih rawh. Lalpa i Pathian chibai buk la, ama rawng chauh bawl rawh tih ziak a ni, a ti a. Chumi hnuah chuan Diabola chuan a kalsan ta a, tin, ngaiteh vantirhkoh ten a rawng an rawn bawl sak ta a. Umm, Zorema, kan lawm e. Tichuan chang riat atanga chang 11 kha tawi te tein han sawifiah kan tum ang a. Chang riatnaah khanin engvangin nge Setana khanin he thlemna hnuhnung ber hi tlang sang taka sawn tih te kha ngaihtuah theih deuh mai a nia. Tin, Isua hnena ram leh an ropuina entir hianin eng nge awmzia a neih, awmzia a nei reng em tih te pawh kha ngaihtuah theih deuh mai a nia. Chang riatah hianin he thlemna pathumna leh a hnuhnung berah hian Setana chuan a beihna huam zau zawng kha hetah mimal nungdama awm Isua thlalera awm lai atangin sakhaw lam thil mak biakin chhip zum atang khan a hruai a tichuan tunah chuan khawvel pumpui awpna leh thuneihna sang berah khan a rawn sawn ta daih mai a ni. Isua chu tlang sang takah a hruai a, Bible thuah chuan tlang hi Pathian inpuanna hmun thuneihna sang ber tarlanna leh thuthlung siamna hmun kha a ni tlangpui thin a, hei dan pekna hmun Sinai tlang te emaw khawvela Pathian ram thut phah Zion tlang ang te kha a ni a, hetiang hmun sang leh thengthaw lai takah hian Isua kha a hruai ta. Setana chuan Pathian inpuanna chu tih der a tum a, i khawvel pum thlirna pe thei thuneihna sang ber nei ang khan a rawn in siam ta vel a ni. He hmun sang atang hian Setana chuan Isua chu khawvel ram i Helaia a thumala kan hmu a kha ram zawng zawng leh an ropuina te chu Isua kha a entir ta a. He dinhmun hi mihringte duh zawng leh it awm tak tura duan kha a ni. Hei Johana lehkhathawn pakhatna bung hnih chang 16 a sawi ang deuhin tisa chakna te, mit chakna te a tih ang khang zawng zawng hip thei tur bera siam kha a ni. Thlemtu hianin Khawvel chu a chhiatna lam te, a sualna te, tin kan helna, a that lohna lam kha a rawn tar lang miah lo va. Mite mit la thei tur ang berin a mawina, tin pawn lama ropuina leh mihringte hmasawnna lam kha a rawn pho lang ta a ni. Helai pawimawh zia hi sawi uar tawk thiam pawh har khawp mai a. Isua hi Khawvel chhandam tur leh a ram chatuan daih tur din tura he khawvela lo kal a ni a. Setana hian Isua lo kal chhan hi a hre chiang em em a ni. Chuvangin a rawn hlawh chhuah tur lawmman, khawvel pumpui rorelna leh thuneihna ngei mai kha a lo offer let vel a. Mahse Kraws a tawrhna rapthlak tak te, tin, hnawlna, tihduhdahna kan tih ang chi te leh thihna rapthlak tak tel lo khan Kraws tel lova hei revival tena an sawi ang deuh hlekin Kraws tel lova Lal lukhum offer-na a nih chu. Tichuan changkuana ah khan han pakai tai la, Setanan heng khawvel ram te hi Isua hnenah ka pe vek ang che a tih khanin enge awmzia tih te pawh ka ngaihtuah thei nia. Tin, taksa lama bawkkhup tura thupek leh thlarau lama chibai buk, worship, tura phutna hianin inzawmna a nei em tih te pawh ngaihtuah theih tak niin kan hria a. Changkuana ah hianin hmelma chapo zia, thlemtu chapo zia leh a thil tum tawp khawka kha a rawn lang chiang ta a ni. Heng zawng zawng hi ka pe vek ang che, tia a sawi hianin Setana chuan he khawvel tlu tawh chunga a thuneihna, ih, a sap tawnga jurisdiction, a vawn ve mek chungchangah inngaihhlutna a nei tih kha kan hmu a. Bible hianin Setanan hun rei lo te atan thuneihna bawlhhlawh tak a chelh thu hi a pawmpui fo a ni. He khawvel lal emaw, he khawvel Pathian tiin hmun thenkhat a ziak te pawh kan hmu nghe nghe a. He a thu a thuneihna rei lo te atana a lak pen hi inremsiam nana hmanrua, bargaining chip kan tih angah khan a rawn hmang ta a, insumdawn tawnna ang deuhin a rawn rawt chhuak ta a ni. Nimahsela he inremna man hi milem biakna rapthlak, tlukchhiatna lian tak a ni thung a. A thil phut chu Isua kha a bawk khup tur a ni a, hei hi hneh theih loh a awm, inngai tlawm tak leh tlawmna pumhlum taksa lama lantirna fiah tak a ni. He taksa lama awm dan hi thlarau lama chibai buk tura thupek nen hianin phel hran theih lovin a inzawm tlat a ni. Setana hi hei ram awpna lama ṭanrualpui tura ngen mai a ni lova, Pa Pathian chauhin a neih tur thlarau lam intuk duhna pumhlum chu a phut zawk ta a ni. Siamtu ngei mai chuanin a thil siam chibai siam thil siama khan amah siamtu kha chibai buk tir kha a tum a ni. Isuan hei hi lo pawm ta se, khawvel chu a nei ngei anga, mahse lei leh vana thil awm dan tur dik, order dika kha a let ling phawk dawn a, thil siam zawng zawng hi chatuan thim chhah takah a barh lut dawn thung a ni. Isua chuan rinawmna fiahna sang ber a hmachhawn mek a, sual hnuai intulut chunga khawvel neih nge Pa Pathian duhzawng hrehawm tak hnuai intulut chunga khawvel chhandam tih kha duhthlan tur kha a hmaah khan a va chhawp ve ta a ni. Tichuan chang sawmna kan pakai anga chang sawmnaah hianin Isuan chiang takin a chhanna Satan kal bo daih rawh tia thu a pek khanin enge awmzia tih te, tin rawngbawl tura thu pek kan hmuh khanin Pathian chauh biakna chungchangah enge min hrilh a tum tih te pawh kha kan ngaihtuah thei anga. Isua chhanna hi a khava, a chiang a, thuneihna sang berin a khat tlat a ni. Thlemna chu hnial hnial buai lovin thlemtu chu a hnawt bo nghal ta a, Kal bo daih rawh, tia thu a pek hianin Isua'n a lal thuneihna a hmang a ni. Chu bakah hmelma chu Setan tia kovin a nihna dik tak kha a rawn hai lang ta. Bumna inthup zawng zawng chu helaiah hian a rawn hai lang a ni. Isua'n thlarau sual eh hel thlarau sual hel chu eh thlarau sual hel chu tlang takin a bei let a. Eh he zilhna khauh tak hianin fiah a nih theih nana thlarau hruaina hnuaia a intulut chung pawhin he inbeihnaah hian Isua'n thuneihna pumhlum a chelh tih kha min hrilh ta a ni. Isua'n a inven nan Pathian thu danglam ngai lo bawk chu tah hian a hmang leh a, Lalpa chauh chibai buk tur a nihzia a rawn sawi nawn ta a ni. Mahse hei hi rawngbawl tih thupek nen a inthlunzawm tlat thung a, he thumal pahnih inzawm hi a pawimawh hle mai a, Chibai bukna dik tak chu rilrua ngaihsanna emaw biakin chhunga kun ringawt a ni lova, dam chhunga thuawihna leh rawngbâwl sak nen a inzawm tih kha a rawn tar lang ta a ni. Tichuan a chang tawp ber chang sawm pakhatna kan han sawi leh dawn ang a, hetah hian heta an inhmachhawnna hnuhnung ber hnuaiah Setana'n Isua a kalsan tih hianin enge entir tih te kan ngaihtuah ang a, tin vantirhkohte an rawn kal a, Isua rawng an rawn bawl sak hianin thlalera fiahna zawng zawng kha Pathianin a rawn chinfel dan mawi tak kha min rawn hrilh bawk a ni. Tichuan chang sawm pakhatnaah hian thlaler chanchin vawr tawpah hian Isua hnehna ropui tak kha kan hmu ta. Setanan a kalsan tih kan hmu a, hei hi a tlanchhia a ni chiah lo va, Pathian Fapa thuneihna thupeka hnawhchhuah a ni zawk a. Hmelma hriamhrei zawng zawng tisa chakna hmanga thlemna te, tin Pathian fiah duhna te leh khawvel ropuina awh tirna te chu Isua'n Pathian thu a awih tlatna lungpui nghet tak lakah chuanin a hlawhchham vek kan ti thei ang chu. Hmelma chu hnawhchhuah a ni a, hei hianin Pathian hnuaia intuluta a thu hmanga dotute lakah Setana'n thuneihna a nei lo tih kha a rawn tarlang chiang ta a ni. Chumi hnuah chuan thil mawi deuh mai lo thleng a, Vantirhkoh te chu Isua rawngbâwl sak tûrin an rawn kal nghâl a ni. Hei hi Pathian, Pathian thil ruahman dan mak leh mawi tak mai a nia. Thlêmna pahnihnaah khânin Setana'n Isua chu Pathian nawr lui a, amah chhanhim tûra vantirhkohte, vantirhkohte thlêm chhuak tûr khân a han hrilh vêl a. Mahse, Isua'n a Pa nawr lui duh, a nawr lui duh miah lo a, tûnah erawh chuanin fiahna hneh hnuah Pa Pathian chuan a fapa rilṭam leh chau tak chu hnem turin chung vantirhkohte chu a hun ruat takah khan a rawn tir ta zawk a. Isua'n a mamawh em em Pathian ṭanpuina chu dik lo tak leh hmanhmawh thil a neih tum lovin Pa Pathian hun ruatah tak khan a nghak chhuak tih kha kan zir thei a ni. U Mafel an sawi tur ṭha deuh a nei ang, kan sawm leh nghal ang e. E, ngaihnawm hle mai. E, zanin kan Bible study tih dan hi e, a nuam ka tih zawng tak ania ka hmaah verse by verse chang te te a e, sawifiahna expository kha tha lutukin chhan a tia e, keiin ka duh duh lai ka rawn hlawm a tiang reng hi ni se i ni leng lengin Bible study hi ka peih dawn ni hi e, amaherawh chu kan in man tan dawn chiah a tawpna kan lo thleng der erawh chu ka ui ang reng khawp mai a le hemi a thlemna pathumna hian e khami a thu hlawm anga zirfiahna kha kan nei vek tawh bawk a, e kan hawn tur han hlawm leh ta hlawk hlawk ila tha awm e. Diabolan a thlemna hi nichina kan ngaihthlak tak tak ang khan tlang sangah a ni. E khawvel thil tih theihna te a entir a, tin khawvel mawina te ram zawng zawng leh ropuina a lo lang a tih kan hmu a chang riatna chhan an rawn sawi vek tawh a. Tin, i hemi tlang sang ah hianin i hawn ila ka tih chu khan ding ve thin a ni. Hei hi kan hei tlang. Tlang sang khawvela ram zawng zawng leh ropuina lanna hi a awm lem lova, i Himalaya atangin lang vek lo a, hei hi enge imaginary mountain ang te khan lo ngaihtuah ta ila, i suangtuahna ram ang khan i an sawi dan chuanin mi zawng zawng hian thil hi kan dream vek a han ti. Hmeichhia phei chuanin an tia a dik nge dik lo ka hre lo, hei nula pahnih kan kawl a, kum 13 vel an ni tang hian an inneih ni tur te hian dream tawh e tih a dik nge dik lo ka hre lo a, i a a hmanlai deuh hlek tawh mai thei a tunlai chuan inneih pawn peih tawh mang lo a, engpawh chu ni se hei ngaihtuah vang vanga dream hi kan nei thin a ni khawvel mawina aw em em entir nan a then chuan IAS civil service te hi tling tai la engkim hi nuam vek awm a ngaihna te a nih loh pawn kan bank account ah crore khat te rawn awm ta se khawvel hi nuam suai suai a ngaihna te khang tiang ah khanin tlang sang hi kan nei vek mai a ni. I tlang sang ah enge awm a enge i hmuh tih hi han inzawt leh ta ila application ang lampang ta in hei awh leh chak zawng hi kan nei vek a chumi chu Dik lo taka neih theih dan ni chinah kan hre vek tawh. Thil engkim hi cross kawng atanga hlawh chhuah vek tur nia, hnathawhna te pawh cross kawng zawh tur nia, a khat lampang chu kan sawi chiam lo ang a, ih kan khawvela kan success hmuh zawng zawng hi mahni inhman rawn la atanga rawn chhuak tur a nia. Chumi ni lova hei sorkar hnathawk pawn hna thawk a tha takin hlawh la mai dawn ni kar tawpah. Kha kha i cross kawng zawhna vek hi nia hna tha taka thawh chuan a hlawh chhuah pawh kha dik vek a ni. Amaherawh chu chutiang ni lova Setana bawk khup a chibai buk a i hlawk dan hi awm ta a ni khawvelah hian kan dream vang vang neih theih dan kha Setana chibai buk a ei ruk te, Setana chibai buk a dik lo deuh hlek a thil tih te, mi rap bet zawng a thil tih te a nih loh pawn thatchhe chunga hlawh neih te khang tiang zawng zawng ang khanin Nih kan aw em em te, mi bum te pawn dik lo tak a tih pawn a neih theih ta a ni. Chuvangin kan dream nei thei tur hian cross kawng kalsan te, Pathian hawi san zawnga kal a, Pathian chibai buk lo Satana zawk chibai buka thlen dan hi a awm thin a. Chumi tur chuan min thlem ngat ngat a ni. Thlemna pathumna chu tlang sang thlemna te pawh han ti daih la tha awm e. I tlang sangah eng nge awm? Khami hmang khan i lo dream vang vang atang khan Diabola hian Pathian i chibai i buk kha rem tawh lo tur a rawn siam che in amah zawk chibai bukin a hruai thei che ni tih kha tactic pathumna lo ti leh ta ila tha awm e kha kha kan inven thiam theih nan te. Tin, ropui ka ti em em chu a hneh dan chu kan sawi tawh lo ang a chiang takin chhan an sawi tawh a, ropui ka ti em em chu chang sawm pakhatna hi ni. Ringtu nunah hian thlemna kan tawk dawn chiang reng. Ringtu i nih chuan thlemna i tawk ang. I tawh loh chuan ring ringtu i ni lo tihna a ni mai. Tin, a chak apiangin an tawk nasa dawn a nih hmel nghe nghe a, Isua hian a tawk nasa em em a chi thum hi. I mahse chutiang zawng zawngah chuan kan ringtu nun kawngah hian hnehna a awm tih lai tak mai hetah hian Setana hian a kalsan ta a, nakinah chuan a rawn let leh tho. Tin, nakina a hnua Thlemna tawh hi Petera kal tlang te an ni tawh a, har tel tawh a ni khan kha zan inah chuan kan zir tel dawn lo a, amaherawh chu Setana hi a let chu rawn let leh e Diabola hi, amaherawh chu victory hi awm thin a ni. Chu chu ringtu nun hi a eng nge a a hlimawm zawng te, a nuam zawng te tin a adventurous zawng te i in ngaihtuah ta ila thlemna te kan tawk ang, tawk dawn chiang e, amaherawh chu kan hneh thei a ni, victory awm a ni, hnehna hi awm a ni. Kha kha lawm tur hi awm reng mai ni hei ringtu nunah hian a exciting a ni a boring lo ti tawp mai teh ang khang tiang khan i a tawpah hian a rawn lang ta a tin i Pathian kan hmangaih zia tih lan theihna hun tha tak a ni opportunity tha tak a ni kan ti tawh a khangah khan kan chak thin a i he Indona hian tin Isua'n a lo hneh hnu vek kha kan han kal a ni a, kan rim ber, kan lu berin a hneh hnu kha kan han ti chho ve a ni a, chuvangin thlemna kan tawh chang pawn tuar kan tawh chang chang lai hian min chawk phurtu tur chu hnehna ka la chang ve dawn tih hi a ni thin tur a ni tih lai kha kan belh ve leng e. Awle tikhan kha Mathaia Bungli chang khat atanga chang 11 chu kan han zir ho ta chu nia zir ho zan kan hlawkpui hle ka hria hei kan thiante enge he kan zir ho zan atang hian engemaw sawi duh hemi bung leh chang kan zir tang khan tih kha kan request duh cheu a ngamtlak ah Zorem atang hian tan taila thain ka hria a. Awle min zirtirtu rawn kaihruaitu chhana te mai bakah Pu Mafela te a ngaihnawm hle mai a, tichuanin ka lo inbuatsaih ve na. Tlem azawng kha han tlem kan tarlang ve a khami a context bikah te khan i rilru la riau in ka hria a hetlaia enge thlaler bik a kha thlaler bik han sawi khanin kha chhana pawh khan rawn sawi teuh tawh a hei temptation han dawnna hmun harsatna ruam ang deuh kha a represent kha nihna lai kha a awm thei ta. Tin chu mai bakah chuan hetah thuthlung hlui lampang han en khanin khamtlai hmun thlaler hmuna kha Leviticus khanin ka hria bung 16 aw khatlaia Day of Atonement kan ti Israel fate an sualna ngaidam tura inthawina an ti thin a, khami Yom Kippur an hman tum a, khata an sualna enge thisena an han thawi a, i an va kal tir kel pahnih a pakhat zawk an va kal chhuah tirna kha thlaler kha ni thin ta. Chuan chumi ah chuan Azazel tih te pawh kha a awm kha ka hria a, khami ang te pawh kha i a interesting riau in ka hria hemi tuna kan zir chang ho ah khan a rawn inziak tel lo mahse khatlai kha a inthuk ru niin ka hria a, khalai te kha interesting ka ti khawp mai a. Tichuanin khami bakah khan chumi Azazel tih te pawh kha hetlaia i Bible a mi ni chiah lo Dead Sea Scroll te a an ziah la dah phei chuan khami Azazel a kha i an hotupa ang reng deuha an ziah te kha a ni a, chu te chu interesting riau in ka hria kha kha ka lo chhiar zana atangin han share ve hrim hrim a kha kan duh a. Tin chumi bakah chuanin khami a hmasa zawk temptation hmasa saptawng te kan hmang ta thlemna hmasa ah khanin i hemi ringtu nunah hian tunah khan kha context kha kan han sawi zeuh ta khami enge harsatna ruama kan awm chiah hian keimahni ah hian enge tawhna chi hrang hrang hi lo awm thin a, ngati bik nge enge ka tawrh bik ngati nge ka tawrh bik tih ang chi ngati nge chu chu keimah chungah a thlen bik tih ang chi zawhna a kha kan Lal Isua Krista kha a mihrin enge Pathian kha 100% a nih rual khan mihring kha 100% a nih lai kha a rawn ti che in ka hria hetlai a thil tawn ah khan tuna a application tur ang deuh ah khan khatiang deuh kha zawhna kha kan dawng thin in ka ring a keimahni ah theuh kan nunah theuh khatiang chi eng emaw harsatna ruama kan han awm deuh a khatiang a zawhna a rawn thlen khanin Pathian hian min hmangaih lo bik em ni aw tih ang chi zawhna khatiang ta kha rawn awm thei ta a chumi ah chuan tuna i Lal Isuan a lo chhan dan anga Bible ah chuan chutiang in ziah a ni e tih anga kan lo ṭan hmun a kha kan lo insiam kha a he min zirtir niin ka hria a tuna kan han zir tak chang hrang hrang atang khan chulai chu kan share ve duh a tin chumi bakah chuanin khami a temptation pathumna thlemna pathumna ah khanin khawvel lalna zawng zawng kha Setana thuhnuaiah khan a awm tih kha i a nihna lai kha a awm rual rual khan Lal Isua kha thuneihna sang ber changtu a kha ni tur kha chuanin harsatna zawng zawng pal tlanga Cross leh Calvary tela a rawn lak a rawn ngheh chhuah a kha a ngai ta a. Chulaiah chu a tih loh dan tur kawng hawi zawng khanin khami a rawn khum theih tur ang hawi zawng khan Setana khan rawn bum kha a thum nihna lang ber a. Chulaiah chuan hei natna tel lova thil tih theihna, Golgotha tel lova ropuina, Cross tel lova Lal lukhum kha rawn nei tir a tumna laia kha fing takin Lal Isua Krista khan khatlai kha a rawn hneh niin ka hre bawk a. Chulai vel te chu kan ka lo zir ve na leh tuna an han sawi na eng atang khan ka tlai vel bawr a kha ka rawn share ve a ni e. Thiam lo deuhin tikhan tuna ka sawi ah pawh khan han sawi fuh lo lai kha awm mai thei Puma fel te zawk pawh khan an an enge dah rem thei turah te pawh han ngai ta ila a tha ang e. A hmasain Pathian tih hi finna a ni tih hi zanin atangin a chiang zualin ka hria a. Ih Pathian thu kan zir hianin kan thlarau nun mai a chawm lo a, ih keimahni pawh hi min tifing tel phah ka tia ih zanin atang khan ih Bible study hrim hrim kan nei atang khanin ih hei Bible chhiar chian pawimawh zia te hei a thu zir chian a tul zia te a lo interesting zia te hi ka hre thar a chuvang chuanin a zir hrim hrim kha ka hlawkpui ka tia ih ka thlarau nun a chawm mai bakah khawvel lam zawng tak pawhin min ti hming a ih kan mithmuh Kan khaw hmuh a ti var ti. Aw, zanin a min zirtirtu te Tlangval Chhana leh Pu Mafela te kaihhruaina zarah ka hlawk hle mai a, han sawi belh tur lam ai mah chuan keima mimala chiang em em point hnih han sawi sawi tawh hnu mah ni se ih heti zawnga han sawi leh hi kan duh zawk a. Efesi bungruk chang 70 ah khanin eh Pathian ralthuam famkim tih section kha khami chhuk thla kan chhiar khanin tin chhandamna lal lukhum leh thlarau ngun hnam bracket chhungah Pathian thu chu la ula tih kha thlarau ngun hnam he tuna kan rawn zir tak kha ih John Wick a tawp lam scene ah khan hnung berah khanin duel ah khanin ih silai khan kap a kap rang rang kha a ni ta ve khatiang deuh khan ih an inbeihna kha in khatiang ang zawng kan en dawn chuanin a ngun hnam ang zawng chuanin Pathian thu kha hnehna chan channa zawk kha a ni ta a, a hriam zawk leh thil ti thei zawk, thil tih theihna awm zawk kha kha khan a ti fiah hle mai a, ka nun ka en hian hnehna ka channa tura ngaih Pathian atanga hnehna ka channa tura ka ngaih ka lo inrin loh lehna thin hi a tlangpuiin ka inngaihtuah hian fianrial a ih ka tlak fianrial hun chu ka hmang tho mahse khami hunah khan ih quality tawk lo a ka hman thinna te hi a niin ka hria a zaina kan thu zirah hianin chu chu a chiang keimah chuan a chiang em em a ih A kawng awlsam zawng ni loin ih lungpui chunga in satu kha chuan a harsa zawng mahse a dik tak zawkah khan a sa ta a, kha kha ringtu nuna vawiina keimah a hei min sawmna aw thar a niin ka hria a chuan Pathian famkim mihring tak ni bawk Isua Krista kha a fiah leh Reng si kha a Pathianna kan hriatthiam theihna tur leh kan puithiam lal ber ih min hrethiamtu leh kan tuar tawh te lo tuar ve tu amaherawh chu sual erawh chu sual loh a nihna a lanna ang deuh khanin kan nunah pawh hianin ih Kan pian thara rawngbawlna te Pathianin min lo kaihhruai ve tawh hnu pawh hian hriatthiam loh te, ngatinge ka chungah a thlen leh tih ang te a rawn thlen chang te pawh hian heng kan lo tuar chhuah hian emaw a chang chuan kan tihsual avanga tuar te pawh a lo awm mai thei a, chunga Pathianin min kaihhruainaah hianin Pathianin ih midangte kan lo tuarpui ve theih nan te, khang chanchin atanga a ropuina a lo lan a, thlarau bo tam zawk kan man theihna tur te, ih rawngbawlna min lo pekna tur te kha a lo ni zel zawk a, tuarna, fiahna, thlemna pakhat mah kha a lo thlawn lo tih pawh kha ka nun ka en letin zaina kan zirlai nen hian a fiah em em a, chungte chu kan share theih te chu ni e, ka lawm e. Umm, ka hma lamah khan kha I U Zorema te, A Faki te leh U Letishia te tha tak takin rawn sawi tawh a, sawi belh tur vak ka nei tawh lo. Amaherawhchu he kan chang zirah hian he Mathaia Bungli chang khat atanga 11 ah hianin i ka rilru la deuh leh ka vei deuh chang hi a awm a, hei ka rawn sawi leh hrim hrim ang a, chang ruhna leh chang sarih hi a nia. Tin, a hnenah Pathian fapa i nih chuan tla thla rawh. I chung thuah zawng a vantirhkoh te chu thu a peng a, an kutin an dawm ang che a, chuti lo chuan i kein lung i chhuih hlauh dah ange tih ziak a ni si a, a ti a. Isuan a hnenah, Lalpai Pathian fiah suh tih ziak a ni ve bawk e, a ti a. Hemi changah hian kan en hianin hei Diabola hian Pathian thu, Pathian thu dik kha a nih loh dan angin out of context deuhin a rawn hmang ta. Chuanin hetah vek hian kan chhiar zawh tak, kan ngaihthlak takah khan Lalpai Pathian fiah suh tih ziak a ni bawk e tih hi hemi pahnih hi a hrangin ka rawn sawi duh ta. Chang ruknaah hian a bik tein keini hei Kristian lamah te kan piangna chu kan kan inseilenna hei kan in kan seilen dan kawngah te hei biakina kan seilen dan kawngah te hianin ih Pathian thu kan hriat dan hi a pawn lang mah mah ve deuh ta. Chuvang chuanin hei Pathian thu kan hria anga hei sawi sel suh sawi sel a nula nan tih ang te pawh hi tam tak chuan a nih loh dan tur hian kan la ta a ni. Heng te hi keimah bikah chuan hemi chang hian he kan zir takah hianin hei ka vei ve thei tawp a nih chu. Bible chang te hi kan zir chiang a tul zia tih te hi min puih thar leh thin ta. Chuan chang sarihna vekah hian Lalpai Pathian fiah suh tih hi hei mihring te chu Khawvelah kan awm chhung chuan harsatna te chu kan tawk dawn hrim hrim ta. Heng hun harsa kan tawh te hianin buaina te hi ringtu kan nih vang te hian tawk lo tur ang ngawt te kan ngai thin ta. Heng te a nih loh zia te min hrilh thar leh thin ta. A chhan chu eng nge hei Pathianin a thil siam hi Pathian thil siam ropui zia hi kan hre chiang lo hian ka hria. An chu thil siam tam tak a thil siam hmun za thena bial eng bial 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 pakhat pawh hi kan hre tawk ang tiang vel hi a ni ta chu pawh kan hre lo zawk a chung ai pawh chuan kan tlem zawk a chutiang mai mai in hetia kan han chutia tih loh chuanin Pathian pawi tak a ni ang tih vel hi ti thei kan nih loh zia te min hriatthiam tir a kan nep zia leh kan nep chung chunga Pathianin min la hmangaih a heng te hi hei Pathian hi fiah kan tum te hi engtin nge niang Pathian hmangaihna hi a ropui zia ka ti a ropui zia min hriat chhuah tir leh thin ka ti a chhan chu hetiang amah haw deuh hei amah hel deuh deuhin kan nunte kan hmang thin ta amaherawh chu heti karah te pawh hian Pathian in la hmangaih zel ta hemi hemi chang pahnih hian aw chu chu ih ka vei zawng te ni vangin chung chu ka rawn sawi zau ve a ni e ka lawm e. Awle, a tawp nan ringtute tana thlemna hneh theihna hmanraw tha ber chu Pathian thu hi a ni a. Amaherawh chu Pathian thu hi zir chian a ngai a ni. A chhan chu hetah Genesis-ah rul khanin a thlem lai khan huana theite hi in ei tur a ni lo, a ti e lo maw tiin Pathian thu kha a rawn twist tawh a. Tin, hetah tuna kan zir laiah chuan Tih ziak a ni tih tho kha thlemtu khan a rawn hmang ve a, chuvang chuan zirchian a pawimawh a ni tih kha ni sela. Tin, Isua hnena Setana thil offer hianin thil min zirtir a nei a, kan tawn thin thlemna lian ber chu sual langsar tak ni lovin thil tha hlawh chhuah nana kawng dik lo leh Pathian duh loh zawng hman hi a ni fo a ni. Hlawhtlinna dik tak chu khawvel lama hloh nasat ngai pawh ni se, Pathian laka rinawm tlat hi ni tih hi ringtute min zirtir a. A tawp berah chuan Pathian thu hmanga hmelma kan do let hian min kalchhan ang. Kan thlarau lam fiahna nasa tak kan tawn hnuah Pathian ngeiin kan mamawh chakna leh thlamuanna min pe dawn a ni tih zawng kha a ni e. Hun tha tak kan thianho min pe a, kan lawm tak zet a ni. Awle kan zir chhuak tha hle in ka hria a, tun tumah hian thuah pawh kan cheng tlang in ka hria tin kan thiante a tawpa sharing leh an han belh te pawh pawimawh em em hlawm in ka hria a. I heti hian han khaikhawm ve leh tai la i Setana min thlem dan tactic tiang zawng ten kan rilthamna lai takah min thlem thin. A dawtah theology dik lo a rawn kai kual velin mahni inkhawngaih deuh riau, Pathian va fiah duh deuh riau ang chi hlawk deuh tura min rawn nawr ang khan min rawn bei thin ang. Tin, a tawpah chuan tlang sangah eng emaw kan kan han hisap vang vang a kan chak em em kha. Kha kha Pathian chibai buk lova neih dan min rawn kawh hmuh zung zung mai thei ni. He khang kha Setana tactic anga lo ngai tai la, a zir hoin an sawi dan phei chuan hemi pathum bak hi tactic a nei lova a la hmang char char ni te pawh an ti a, a ni te pawh a ni mai thei a, he khang tiang deuh hlek khan thlemna hi tin a tawp berah chuan positive zawnga thlir thiam kha hei hi Pathian ka hmangaihna ka lantir theihna a ni e, tin a tawpah a hnehna a awm victory a awm tih kha hre leh bawk ila tha awm e. Kan zavaiin Pathianin min tih chak thar nan leh thlemna kan tawh chang pawha kan hneh theih nan a malsawm ngei ka beisei bawk a ni. Umm, a lawmawm hle mai. Ka rilru ngaihtuahna pakhat chu kan zir ho piah lamah hianin Pu Mafela hi hna atanga retired hunah hian hei chhana te ho hian Rhyme and Reason Project Bible Study rawn kalpui se, Pu Mafel hi chuan a room ah thu se, rawn comment zeuh zeuh tawh thin ta se tih te ka lo ngaihtuah vang vang a. A kan thiante han ti mai la, naupang zawk kum lamah naupang deuh zawk i i Pathian thua tui tak tak in mi rawn telpui kan lawm tak zet zet a ni. An hming ti hian kan han lam leng a, Bible and Chai Society te chungah lawmthu kan sawi a ni. Pawh nise zanin atan chuan kan duh tawk anga kan zir ho zan chu thirtu zawng zawng te inzavaiin kan mang tha cheu a tin, zanin mi rawn telpuitute chungah pawh hun hlu tak min pek avangin lawmthu kan sawi mawlh mawlh e. Inzavaiin mang tha vek u le.